Pasal atana nula ten an en ruk thin leh nupui atana tlangval ten an thlan thin part one na i lo ngaithlang aw. Mipa te hian kan tlangval lai chuan nula te hi in chet dan leh in mizia ai mah in in inchei dan leh in hmel in taksa hi kan en tlangpui thin a, kan nawmpui theih mai tura kan rin chuan hmangaih angin kan inlantir thin a, in tan insen sauh pawh kan inhuam. Mahse kan nupui tur atan chuan chutiang mi tal chu ni rawh se tih hi kan nei tlangpui. Chu chu kan duh zawng leh kan en zawng a inang lo ang. Mahse tlangpui thuah chuan kan inang thin. Chu chu nula ten in lo hriat loh chuan in hmangaih tawh lutuk pa khan a kalsan mai ang tih i lo hre khiau dawn nia aw. Nula te tan fimkhur tur. Mipa te hian a tlangpui thuin kan nupui tur atana kan thlan leh kan chhungte ngei pawhin min duhpui nula chu Pathian lama inpe, piangthar dik tak leh kohhrana inhmang te hi an ni thin. Hmeltha deuh inkhawm thatchhia aiin hang deuh pawh ni se inkhawm taima mi hi zurui reng pa pawhin nupui atan a thlang zawk a nia. Ngo si, pian nalh si, mahse biak inngaina miah lo ai chuan incheina mai nei mumal lo pawh ni se a nihna ang anga kohhrana inhmang hi nupui atan kan thlang zawk a nia. Sum thawh chhuah ngah duh duh lei thei, mahse KTP thlan KTP hnatlan ni khua ah lang ngai lo mi ai chuan nu leh pa te thuhnuai a awm hman loh chung pawh a hnatlan ni khua a lang ziah hi kan nu leh kan pa te pawn min kawh hmuh zel a nia. Incheina sang deuh deuh thawmhnaw hak pawh man to tak tak nena inbel thei. Khawchhunga lap sawng ring deuh deuh sa a ring deuh a nui zur zur ai chuan Zaithiam lo aw khi pawh mi anga sa theih loh pawh ni se, KTP zai pawl a tel lo lo tel ve ziah phur thei thin hi kan hmuh hmaih miah lo a nia. Chuvangin i tlangval khan inkhawm duh suh a ho tih tur kan neih kan neih kha nakinah inkhawm leh dawn a nia an tih che pawn awi duh suh. Biak in pan chat la i bialpa kha a thinrim a nih pawn a ngaisang che tih i lo hre dawn nia aw. Chuan mipa tan fimkhur tur, tlangval te tan fimkhur tur aw. Nula te hian an uar zawng leh an duh zawng mipa te hi an inang lo ve ang. Mahse pasal tura an duh erawh an fimkhur em a, a rukin min lo en khiau thin a nia. Chu chu eng zawnah nge an pasal tur hi min en ruk thin tih chuan mi taima a ni em tih hi a ni. Nula fing lo ho chuan sum an en thin a, mahse a fing ho chuan mi taima a ni em tih hi an en thin. Hmeltha perfume tak deuh a inkap thei, mahse thawh chhuah engmah nei ngai lo ai chuan hmelah duhawm vak lo pawh ni se rim taka hnathawk thin te hi an ngaisang a pasal atan an thlang thin. Nu leh pa leh unaute thawh chhuah hmanga bike leh motor nalh tak tak nena leng thei, Mahse, thawktu atana ei rawngbawl tak ngial pawh peih ngai lo ai chuan hausa lo pawh ni se, mahni thawhrim na nena intauh delh thei tlangval hi en rutu nula an tam zawk a nia. Tlai deuh a mu, tlai deuh a tho thin, chhungkaw tana thlan tla ngai lo ei ei tui deuh ai chuan ei tui deuh ai chuan zing taka tho thin, chhungkaw tana thil tangkai tur engemaw tal thawk chhuak thin tlangval te khi Nula te hian an hmuh hmaih miah lo nia aw. Kohhran leh khawtlang hnatlan nikhuaah pawh tawng tam aiin thawk tam. Thil tih reng renga belh chian dawl taka ti ti thin leh midangte pawh tanpuina atana inhuam thil eng pawh inhuam taka ti thin te hi nula te hian rin lo deuhin nula hmeltha leh fel ten an lo melh ziau thin a, an rin ai daih a nupui hmeltha leh fel an nei thin a nia. Chu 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 in lo hre khiau dawn nia aw. Nakinah nula leh tlangval ten in fimkhur tur kan rawn chhunzawm leh ang.